Hyderabad Mizo Christian Fellowship le kanlalpa Iswa Krista mingin chibay kabuk chewa voin Sunday online devotion at chuan Fapa Tlanbo chanchin kan zir ho don ane Pathian tu thiang lim chiar ni lo ngai thlang u Luka bung som panga Chang som ni le panga na tanga som ni le pariatna Fapa Tlanbo tin a Fapa upazok chu lova a oma tin in a lo thlen don chuan englo tumri le lam thom a hreta a ti chuan chialho pakhat a kova chu enge ni ta tina zota tinani chuan a hnena inawa lo honga himtaka a hmu le awangin ni pain sabong no thau takha atal ani ati a tin a thin ura alutu talova tin apa chu alo chuaka a thlema Pathian na thu kan chhiarte kan zatan mal min som sakro se Fapa Tlanbo chanchin hi kan thetheu to me a Fapa no pangzokin apa aro chan aya dil nu in atanga chuaka asum le paite awa chen ral thaka a hnuwa in muchuakin apa ngai dam avadila apa chuan lo ngai damin a Fapa lo let le lomin sebong no thau takte atal sak ani kha a Fapa upazok fe hong chuan englo tumri le lam thomri a hria a thil omzia a hriat thiam nu chuan a thin ura ina po lutu lovin apa in aron thlem hi langai ani kha Fapa no pangzok chu khovel meta thil swal lian tak avati a chumi awang chuan a uzok chuan a thin lunga felzok riawa in ngai na le thik thu chiat na swal aron thringa Pathian mit mo a chuan swal chu swal ani awangin a nau nen ang khatreng an ni a amero chu an swal na ve ve te khin ta ila a uzok swal hi simhar tur zok ni in alang henge chan kan ti chuan chungril nun lam atang ron chuak ani si a chu CS Lewis hian lo hrechiang hian ka hrethin ale khabuzia the problem of pain peksam kwale parukna heti hian in aziaka no chi zuar te hi an nuna an lungoi em awangin Pathian lam hoi kir le chu an har sat viau mai theye ma se chu aya har sati zok tur chu mi chapote mi du amte midang te aya mani inda sang zok thin te hi an ni e ti in hete khin thu I suana soina chan chu parisai tele dan zir tir tu ten ani chu mi swal te akoma chote po ai pui thin tin a chunga an lung ni lawa chu chu I suan te khin thu mangin an mi zeten tak a pho chua sakta ane parisai te chu kan thria anga mosia dana fam kim thayang ber zom thin te an ni a hemi ani awang hian an mani lo ho hi chu an hmuniam hal mai zela an mani ho ang che he chu moralist kan ti ang chi te kha an ni a mosia dan an zo fam kim awang khan Pathian khongai na chang tu ra anin ngai tlata chu fela in ngai na sual an nuna bet nget em mai chuan an mit ati tel saka midang zong kha chu an mukhalo tangal em mai zel ane Luka bungruk Chang somthum le pakwana I suan middel vekin middel a hruai chuan khwar khuruma an tladun mai longmo tin lo soya chu farisai tele dan zir tir tu te ni na ania middel vekin middel a hruai awangin khwar khuruma an tla a an tlak na san em awangin lak chhuak mai po an har sa to ta thin em mai ne chu wang chuan mun then khata po khan I suan a kalsan top sel ani kha chutiang de chuan hete khin thu a Fapa upazok po hi khovel mit mo a chuan anaw ang khan in atang Tlanbo velo awangin felzok a khovel chuan a ruata chu chuan felzok in ngai na aron thringa felzok a in ngai na chuan ma ni masial na aron thringa midang zong te aina ma ainda masata a chu wang tak chuan anaw lo ho a zaile lamri te a hriatin a thin a rima apa hnena Bible Chang kan chhiar tak ang khan a phun chiam tak ne hete khin thu hian kan tun lai ring tunun hi aron phor chuak chiang em hian ka hrethin biakina kan in khom thin awangin kan kal chan le chan dam ngai vek kan ni zia thaingil thak kopin filteria fa kan in ngaya chu chuan in khom velo te chu soltaria wa ngai na min ron thin sak ta thina a in khom ve ngai lo te som an nekin kan rel zui ta thina khovel mit mo a chuan mi fel anga hriat kan lo line Fapa Tlanbo te ang che hian Pathian mit mo a chuan ang khat vek kan lo ni le loi si thin kan mizo society a chuan rui thei thil laka filim le ma ne ko khan thawa in mang chu mi fel anga ngai an ne rel ru chungril an tu kan Pathian ngai ero chuan ani lem lo thung kan thanem ngai luata Pathian tel lovin arong kan bol fo ta thina Pathian rong bol tu ni lovin ko hran rong bol tu te kan lo ni ta zok thini apoi tak set ani thunoi rol le in ngai tlom taka Pathian rong bol tur kan ni line ko hrana kan ni na te kan chapu pui lopa Pathian nai chak na bo thak khopin ring lo tu tele ke ni aya tharau lama chak lo vele chhong te hne na chu mi zeten tak chu kan lo mu ta thin hi apoi tak set ani Fapa Tlanbo te khin thu atanga kan hon tura ka du chu hi ani he khofela hian mi fel tu ma kan lo mi sual chandam ngai vek kan ni in en rang lovin ti sale tharawa in pum khatin kan mamo ton na zela in pui ton vek tur kan lo ni zok ani chutianga kan ti theinan chuan kan tu soi tak tamal som tlak omani chuan Pathian in kan zatan mal min som sakro se